Tun tumatan chuan phone le TV a thilin thon dan kan en don ani. Tunlaiah smartphone le smart TV kan hmang na sa a chunga chuan phone atangin movies te en kan du thina mairo chu phone hmaya te deuh thina wangin TV a han en me te chakom thina chunga chuan pen drive hmang te po in a in thon thei tho chuti rual chuan phone atanga awlsam zawka in thon dan kan en don ani. Konga in channel hi milo like in milo subscribe don nia. Phone a Play Store atangin send files to TV ti kan download anga kan install anga TV a App Store nilo browser atangin send files to TV ti kan zong anga chuan kan download anga kan install ang hemi application bi ka hi TV mil kha download fu ka angai ve a zon ve deuh lek te po anga yang ti chuan kan install zo nuwa phone a hotspot kan on anga TV atangin kan connect ang ti chuan in kan connect zo nuwa phone atangin kami kan application download a khan kan lut anga send kan metanga chutiang chi chuan TV a kan application download a khan kan lut anga receive kan metanga chuan phone atangin tikhian kan TV karon munga chuan kan thon to mai don ani.